Tam tak chuan an hre zui reng tawh lo maithei. Khatiang thil rapthlak a thlen lai boruak hi pha mi tlem te te erawh chuan an ngaihtuah let duh phawt chuan an tha val a man theiin an tiril ah an la khur thei hialin ka ring. He thil chungchang hi remruat fela hnuchhui pathumna a ni a. Hnuchhui nasa tliah ni lova, tualthahna pawh tualthah nasa tliah lo tak, tualthattu tam zawk te nunphunga kan hmuh zen zen loh, Mizoramah phei chuan kan la hmuh ngai loh, ram dang mite chauh chet dan ni tura kan ngaih a, tualthattu chet dan satliah lo tak mai ni. Kum 2013 kum leh 2014 kum chhovah khan mak takin Aizawl veng hrang hrangah chin hriat lova bo hmuh zui tur awm lem lo an awm zauh zauh a, heng mi bo te hi an thi nge an dam tih hriat zui a ni ngai meuh lo. Police record lama a lan dan chuan mi bo zawng zawng hian Aizawlah chhung leh khat hnai vai an nei lova, an bo thu report tu te pawh hun rei lo te chhung atan an kawm an thian chhar chawp te an ni deuh zel. Heng vang tak hian Police lam te ngaihven leh ngaihsak pawh a hlawh nep deuh niin a lang. Kum 2013 a mibo report hmasak ber chu Aizawl veng laia khawsa mi inhnuai tha vak lo luah Laldawng Liani nula kum 32 mi vel a ni. Mahse ani hi mi tam zawk hriat tur khawpin a tlang thang lo va, Police record na atanga a lan dan atanga sawi mai a ni. A chanchin chiang tak hriat zui a ni lova, a thi nge dam, Aizawl veng dangah a insawn nge, Aizawl chhuahsanin hmun dangah khawsa tih pawh ngaihven zui a ni lem lo niin a hriat. A inluah neitute hnen atanga hriat theih pawh a tlem hle a, in dang luah a insawn a nih hmel loh tih zawng hi ni. A bungraw neih ang ang a la awm kim thap a, a inluah neitute hnenah pawh insawn lam thu emaw, kalbo tur thu emaw pawh a sawi ngai lo. Nula khawlai mi ve tak a nih thu chu an sawi tel thung. Hemi hnu hian chin hriat zui tawh miah lovin mi an bo chho ta zeuh zeuh a, kum 2013 chhung hian Laldawng Liani hnuah Aizawl veng hrang hrangah mi bo panga lai an awm a. Kum 2013 chhungin Laldawng Liani nen mi bo chin hriat zui miah loh paruk an awm tihna a ni. Heng mi paruk te zinga pakhat hi mipa a ni a, a bak panga te hi hmeichhia vek an ni. Kum 2013 a thil thleng ang chu kum 2014 a lo inher chhuah chuan a hluar leh zual a. Police record a lan danin kum 2014 hian chin hriat zui miah lovin mi 12 an bo. A mak riau na chu thla tin mi bo pakhat zel record a nih bakah mi bo an report a, an bo hun nia an sawi hi thla tin ni ruk nia zel a ni. He thil mak tak, hnuchhui mite tana chhinchhiah tlak tak hi ngaihven a lo ni lem lova, hnuchhuina lamah Remruat Felan ke a pen tan tia Police record a en hnuah a hriat chhuah chauh a ni. Mi bo te bo ni hi thla tin ni rukna chiah zel a lo ni tih a hre chhuak a ni. Mi bo ruang hmuh zui lo emaw, an chanchin hriat zui miah loh chu ngaiah an lo nei hman lek lek hial a ni ber a, misual chu zalen takin a awm theih phah ti ila kan sawi sual avang. Mahse kum 2014 chhunga mi bo 12na Lalhriat Renge nula la naupang tak kum 24 mi chauh chhungkaw keh chhia vanga nun dai pelh laklawh loh theih lohna vanga mahni inzuar zuia khawlaia tai kual mai mai thin chu Remruat Fela thiannu Malsawmi Social Service lama inhmang em em Thalai nun sual dai te veia kawma khalh fal thinin a nun kawng tika kaihhruai tuma a buaipui lai mek a lo ni si a. An lo inngain hman bawk a, chutia a bo hmak mai chu a ngaih tha thei lova, Police hnenah report in FIR a theh lut ta a ni. Kum 2013 kum a ral a, kum a thar a, kum 2014 December thla a bo, a bo hnu kar hnih a ral a, Police hnena report ni si, a kum leh 2015 April thla thleng pawha a chanchin hriat zui tur awm ta reng reng lo leh Police ten an chhui zuiin a sawi tham awm ta mang lo chu Malsawmi chuan a pai daih thei ta ngang lova, a thianpa Remruat Fela chuan hnuchhuina lam a buaipui thin tih hre thawiin a ṭah awh ta tawp mai ni. Kum 2015 hian PDOM, Private Detective Organisation of Mizoram hi din a la ni lova, Private Detective sawi tham an la awm lo deuh bawk. Tin DAD, Department of Aizawl Detective pawh hi a la awm lo a ni. Remruatfela'n Malsawmi ngenna bawh zuia Police record book lama mi bo an ziah luh te a han en chuan nichina kan sawi tawng khan kum 2014 bika mi bo an chhinchhiah te bo ni chu thla tin a ni zat a inang zel tih a hre ta a, chutiang a nih vang chuan ngaihdan a nei nghal mai bawk. Mizorama la thleng zen zen lo, a mal te te a a indawta tual thahna Tual thah nuam tih tawh avanga a indawt zela tual thahna a awm ni ngeiin a hria a, Police zinga mi a mi rin tak pakhat SI Zodinsanga chu a ngaihdan a thawi tham a hrilhin a rukin thil thlen dan a chhui chho ta a ni. SI Zodinsanga hi Paradise Lodge hnawchhuina chanchina Muanawma'n Police zinga a thawhpui ve deuh ber thin SI Zodinsanga bawk kha a ni. Ngawrh takin Remruatfela chuan thil awmzia a chhui zui zel a, mi bo te an bo tan dan, an bona hmun nia an sawi, an bo hma a an hmuhna hnuhnung ber leh an khawsak dan tlangpui bakah tute nge an kawp thin tih leh hriat tul nia lang zawng zawng bakah thil pawimawh vaka lang lo thleng chuan a um zui zel a. Kum 2013 kuma mi bo an chhinchhiah zawng zawng pawh a theih ang angin a chhui zui vek bawk. Mahse kum 2013 bika mi bo report awm te erawh kum 2014 kuma mi bo report te ang chuan an bo ni a inang chiah lem loh bakah thla tin mi bo chhinchhiah ni lem lo. Remruatfela pawhin kum 2014 kuma mi bo an chhinchhiah te nen chuan a inkungkaih a ring chiah bik lo a ni. Kum 2013 leh 2014 kuma mi bo zawng zawng hi uluk takin a chhui zui vek thung a, a chhui a chhui hnuah a chhui lai mek hian langsar deuh taka thil thleng mi bo leh thihna tual thahna ni ngeia lang a rawn awm chho tan ta mai a. Thil thleng thar chu rang takin a ngaihven zui ve nghal mai a, mahse a langsar bawk a, Police lamin an kut ken nghal mai a, Remruatfela tan chu teh vaka han en zui a rem thin lo. A ruk leh pehhel anga lang deuh takin a ngaihven zui ta zawk a. A thil chhuin awmzia a neih chho tan ta. A hma kum daiha thil thleng tawh leh thil thleng mek inzawm theihna lai a hmu chho tan a, rinhleh leh khalh fal zui tum pawh a nei thei ta mai a ni. Mahse fiahna leh kut man a duh angin a nei mai thei tlat lo va, a tan dawh theih a ngai thin ngang mai. Thil awm dan a hre tam telh telh a, amah ngawtin a tawp thlenga a bawh zui a rem dawn hauh lo tih pawh a hrethiam chho ta a, mahni a tal hrang reng lovin Police te thawhpui dan a zawng zui ta vat zawk a. Chu tual thahna leh tual thah a nih dan mai bakah tual thattu an man dan kan ngaithla dawn a ni. He thil thlengah hian tual thattu hian copy a nei tih chik taka a chhui hnuah Remruatfela chuan a hre chhuak leh zel nghe nghe a, chu a copy chu Kum engemaw zat liam ta a, serial killer nunrawng leh rapthlak tak Nikolai Dzhumakaliev a ni. He pa nunphung leh tihdan copy-a thil thleng a nih miau vangin he hnam dang serial killer chanchin lo hre tawh chuan kan chanchin sawi leh kan sawi dan nen lama a inanzia inhai lo mai thei. Nikolai chanchin la hre lo tan pawh a chanchin sawina ni hawt e. Tual thahna thlen dan kan sawi hmain mi pakhat chanchin kan chhui zui lawk a ngai dawn tlat mai. Zarzokima chu April ni 25 1986-ah Calcutta piang a, Mizorama piang lova state danga pian chhan hi a pa hnathawh vanga a nu leh a pa an insawn kual thin vang a ni. An unau hi pathum an ni a, amah hi naupang ber a ni. An unau zingah mipa pahnih awmin farnu pakhat an nei a, a pa hi company pakhat tun hma lian ve tak thin, tun hnua tawp zui ta tana hna lian ve tak thawk thin a ni. A nu hi Manipur lam mi a ni thung awm e. Zarzokima hian kawng engkimah pangngai takin a naupan lai nun atanga a puitlin thlengin hun a hmang chho va. An chhungkua pawhin mi pangngai an phak lohna sawi tur a awm lo. Nu leh pa inthen te, naupan lai atanga nu leh pa kut tur nasa thin emaw tih duh dahna a tur nasat avanga khawlo ta a ni lo. Hei tak hi kan ngaihthlak hma baka thil thleng nen pawh inhmeh lo leh mak tak a ni. Rawl thar a nih laiin sipai sikula lut ve thin a, chumi hnuah sipai lama lut chho zui a. Damdawi lam khawih thiam zingah telin Kashmir leh Arunachal Pradesh ramri hmunah te pawh a duty ve zak zak tawh a, chhan eng emaw vangin sipai tangin a bang leh thuai thung. Kum 23 mi a niin mi hausa private driver hna Calcutta-a University pakhata luh nen a dil kawp a, mahse hnawl a ni ve ve a. He a hlawhchhamna pahnih mai vang hian Zarzokima chuan danglamna emaw, beidawnna leh nunphung duhawm lo emaw a neih phah lem lo. Chutianga awm phah nan chuan a mizia en pawhin a tan chuan a nep mah mah a ni. Mipa inchei fai leh inmeh fai thlap duh mi a ni a, mahse hmeichhe lamah hian a buaipui awm ve deuh. Thawkrim leh taima ang reng tak a ni a, hnathawh hreh nei lo kan tih ang chi hi a ni ber. Eng hna pawh a thawk thei emaw tih mai tur a ni. A chang leh electrician hna te thawk a, lawng leh bawnghnute sem lamah te, lungrem hna tih bawr vel te leh a dang tam tak a thawk kual ve nasa hle. Heng a hnate vang hian Mizoramah leh state dangah pawh a zin kual nasa thin hle a, Mizoram dung leh vang phei chu a fang chhuak deuh thaw hial ang. Kum sanghnih sawm pakhatah chuan Aizawlah a khawsa chawt tan a, hetia zin kual lova Aizawla a khawsak ngheh tan kum hian kum 25 mi niin Fire Department-ah a thawk a, a awm nghet zui ta zel bawk. Heta tang hian a nun chu a lo danglam chho tan ta. Sum a han thawh chhuah hnem deuh hnu chuan party a huaihawt deuh chhen ta mai a, khawvel chu nuam ti takin a chen vel ta a. Duhdah taka khawvel a chen hnu chuan mipat hmeichhiatna thianghlim lo hman atanga inkaichhawn theih. Serh bawr natna rapthlak tak dadu an tih chu a vei ta tlat mai. He natna a kai chhanah hian hmeichhia chu puh pumhlumin hmeichhe huatna in a lo khat chho ta a, he huatna hian an laka nunrawnna a hruai lut ta a tih theih ang. A tual thahna hmasa ber 2013. Zarzokima chuan engti zawng pawhin hmeichhiate chu hnuaihnung zawk an ni a, tunlai khawvelah hmun an nei ve lo tih ngaihdan a rawn nei lian ta hle mai a, Hmeichhe laka a thin urna leh thil siam hnuai hnung anga a ngaihna vang chuan a mi thah hmasak ber chu ramsang maia that turin a veh tan ta a ni. A chet dan hi serial killer dangte tan pawh luak ti chhuak khawp a rapthlak a ni hial ang. Zarzokima mi thah hmasak ber chu nula upa tawh lam a ni a, Aizawl Children Park, Aizawl City Park bul vela a tei kual lai chuan amah maia nula kawngkal chu a hmu fuh ta a. Chu nula chu pan ding nghal chat a, fimkhur leh biru pah a han veh pawh chu awm lem lovin a pan nghal chawt mai a. He nula hian a rawn pan lai hi a hmuh ang a, a tlan chhiang tih hlauhna pawh a nei miah lo. A chhan chu a tumah hian a hlawhtling dawn tih Zarzokima hian a chiang ve tawk em a ni. Hetia an inhnaihchilh deuh hnu hian Zarzokima chu phur hle a, a thinphu pawh a hriat theih hial awm e. Nula hian Zarzokima ke pen thawm hnai vai taka a han hriat chuan a hawi let vat a, theih tawpin pumpelh tum mah se a tlai zo ta. Mit khap kar lekah Zarzokima chuan a man bet a, a hrawkah a banin a rek bet ta tlat mai a, nula tan chuan au chhuah chu sawi loh, thawk pawh a thaw hlei thei ta miah lo mai. Zarzokima chuan zan rei lam ni tawh mah se, midang vak ru lai velin an lo hmu palh pawh a ni thei e tih hre ranin hun khawh ral lovin chet a la nghal vat vat a, timna nei hauh lovin a hrawkah chuan a zai ta hrawih mai a, thisen luang ral mai tur chu phal lo ni awm takin a dawt nghal ta khawlh khawlh mai ni. Chutia chu nula thisen a dawt mek lai chuan an lam pana bus lo tlan thawm a hre ta tlat mai, mahse chiai mai lovin nula ruang chu Hmun biru laia hnuk sawn a, ani pawh bawk phekin a biru ve ta ran mai. Tichuan tuma hmuh lovin a tling tla ta der mai ni. Zarzokima chuan man chhuah hlauhawmah a awm leh awm loh a han thli thlai hnu chuan nula ruang chu ken harsa lo tur chiin a sawng bawl a, a raksak lianpuiah chuan a khung a, inah a hawn ta a. Sasatin ran an talh a, an sawngbawl dan nena danglamna vak awm lo khawpin a mihring pui lakah a nun rawn a han chhuah ta tak tak mai ni. Che rap thlak tak a ni. Nula ruang chu chansawmin a sa chu a ei ta thin a, sa siam dan chi hrang hranga kan siam thin ang mai hian nula sa hi a thau te la chhukin a er fu a, eirawngbawlna hriak atan a hmang zui thin. A then pikul anga siamin a vawng tha teuh bawk. A ti tha lai te chu her sawmin meatball a siam bawk a, stick ah te siamin tam tham tak a rep bawk a, a rapthlak tih piah lam a ni. A mi thah hmasak ber hi tumah a itir ve lo va, amah chauh hian thla khat chuang a ring a ni. Zarzokima chuan ama thau erfu hriak vek chu tel atan ka hmang bawk a, a tirh chuan harsa ka ti ve lutuk a, mahse tih than chuan a tih theih ve zel mai a la ti zui ham ham a ni. He a chet dan rapthlak tak mai hi Police te leh Remruat Fela ten an tawp laia. zam leh tim hauh lova a sawi a ni. Tin, a mi thah hmasak ber hi a tir lama kan sawi lan tawh, kum 2013a mi bo an chhinchhiah hmasak ber nula kum 32 mi Laldawngliani kha a ni tih Zarzokima'n a mi thah tak te thil a lo kawl that atangin finfiah a ni zui bawk. Mak tak maiin a mi thah tawh te thil reng reng fel leh tha takin a lo kawl tha vek a ni. July ni 25, 2015 chuan Aizawl dai fem-ah hmeichhe taksa them eng emaw zat hmu a ni a. Police te chuan investigation an kalpui nghal char char a, Zarzokima nena a inzawmna hmuh chhuah a la ni lo bawk nen a thattu chhui chhuak hlei thei lovin rei tak a case close theih lovin a awm ta a. A hnuah Remruatfela chuan hnuchhuina lamah police lam a tawiawm chho zui tan ve bawk. Hetia a thattu ber hriat chhuah lem lova a awm chhung hian Zarzokima hian midang engemaw zat a lo that leh hman tura chhut a ni nghe nghe. A che sual ve ta. Zarzokima chuan a thil tih chu lo chhunzawm zelin hmeichhe nunna engemaw zat chu a la leh tawh a. Report tam tak chuan a mi thah te a beih hun tak hi varṭian lam niin tualchhung park leh khawpui dai fem hmunah te a ni ber niin an sawi a. Kum 2015 chhung man a nih hma khan mi engzat chiah nge a thah hi hriat chian fak theih a ni lova, January leh July inkar ringawt pawh hian hmeichhe panga a that hman niin a hriat. Heng a mi thah panga te hi a thah ngei nia an nem ngheh sak hnuah pawh heng mi panga te case ah hian a insawi fihlim vek thei thung. Heng a mi thah te hi a thah hmasak ber a sawngbawl ang veka sawngbawlin an sa te pawh a hmasa bera mi ang tho khan a ei ve vek a ni. Remruatfela pawh a awm mai mai lo. Police te nen thawk tlang mah se ngawrh takin amahin a chhui zui reng a, Tu a nih a la hriat loh. Mahse, a mit chhui lai ni si, Zarzokima chuan thil lian tham tak a ti sual ta tlat mai. Hei vang hian a tih thin te a tih theih tawh loh phah tep bawk. Fire Department-a hna a thawh laiin a thawhpui pa chu kut a thlak ta tlat mai. Zarzokima hi a rui hle nia sawi a ni a, an inkarah hian eng chiah nge thleng hriat a ni lo na a, an infiam kual vel na An fimkhur tawk lovin kut an inthlak zui ta nia ngai ni. Engpawh chu ni se, kut inthlakna thleng miauva an inkhawih nat deuh vangin Police te chuan an man a, an chhui chian hrim hrim a ngai ni. Tichuan Police te chuan Zarzokima chu an man a, Police Station ah an la ta nghal a, Police te chuan rilru lamah dik zan lohna nei tih an lo hmu thiam nghal a, an awmna atanga rilru buai enkawlna hnai berah an dah ta nghal a. Mental Hospital a luh hnu hian doctor ten a rilru buaina leh natna an zir chiang a, test hrang hrang te an neih tir a ni. Heta an hmuh chhuah tak chu Zarzokima hian rilru lam buaina lar tak mai Schizophrenia an tih chu a vei a ni. Police kuta awm lai hian Remruatfela pawhin a hmu ve nghe nghe a, SI Zodinsanga zarah a falin a kawm thei bawk. Hetia a fala kum ve kher a duhna chhan chu Police ten an man a, amah a han hmuh khan mi bo case leh mak taka hmeichhe taksa peng hmuh a nih thin chungchangah a rinhlelh nghal riau vang a ni. A hnua serial killer dangte pawhin a an vei thin natna a lo vei ve reng mai tih a hriat takah phei chuan a rinhlelhna a zual a, Police lam pawh a kam keu nghe nghe a, mahse a hma thil sual tih a nei awm record la awm lo ta chu a thawhpui pa kut a thlak vang ringawtin Police te chuan an ringhlel ve lem lo niin a lang. Zarzokima chu rilru buai anga rorel sak niin kum khat chhung Mental Hospital ah a awm zui ta nghe nghe a. Zarzokima hian rilru lam enkawlna hmuna a awm lai hian a rilru buaina leh mi tihnat chakna nunrawva tak chu an lo enkawl dam sak ang a, tia i lo ngaihtuah anih chuan i ring sual chiang hle ang. Remruatfela rinhlelh ruk ang ngeiin chhuah zalen a nih rual rualin a hma thil thleng thin nunrawnna chu a thlen chhunzawm leh nghal tlat a ni. Rilru lam buaina Enkawlna hmuna a awm chhung khan mibo report leh tualthahna nia lang thil thleng Aizawl leh chhehvelah report a ni ngai ta meuh lo va, a lo chhuah hnuin report a awm chho tan leh ta tlat mai. Remruatfela chu a che zui nghal vat a, Zarzokima chu a inzui nghal chat bawk. Kum 2016 kum tawp lam a hnaih meuh chuan hmeichhe pathum lai an bo leh hman der tawh mai. Remruat fela rilru tibuaitu erawh hemi hun lai hi Police in Zarzokima an station a an kawl lai renga thleng a ni tlat mai ni. A rukin a tlan chhuk a, mi a va thah zawh police thuhnuaiah a rawn tlu lut leh mai thin tihna em ni ang? Nge midang Zarzokima tih ang ti ve thin an awm zawk? Police te chuan Zarzokima tih a nih theihna awm lo angin thu an ti tlu ta mai reng a. Zarzokima chu pangngai taka a nun hmang chho leh turin chhuah zalen a han nih takah chuan Party te chu a la host chhunzawm ta zat lawi a, a khawvel chen luat avanga dadu natna a vei phah tak hial hnuah pawh a la sim thei lo. Mi chi hrang hrang a sawm kur zut a, a thian hnai tak te a sawm chang a awm a, a thian kawm ngaih vak lem lo a sawm chang a awm bawk a, a chang phei chuan a hriat ngai lem loh te a sawm tel nawk bawk. Mahse hemi tum hi chuan a thian tha tak tak te leh an bialnu te sawmin Dinner party a huaihawt sak leh ta rup mai. Intur leh eitur hniang hnar takin a chhawp chhuah sak vek bawk. A lan dan chuan dinner party huaihawt nuam ti ve hrim hrim chi a ni a. Chaw leh eitur chi hrang hrang hniang hnar taka chhawp chhuak thin leh a mikhual ten an duhzawng apiang an ei leh an in theih tura chhawp chhuak thin mi thil phal tak angin a lang a, mahse a inpuanna chuan a mi tha te sa chu party na a lo kal thin te chu a lo eitir thin a lo ni. A party na kal te pawhin an hre ngai lo niin a sawi. Tute nge an duh vang reng ni lova hring ei lo ni ta pawh hriat a ni lo. A party huaihawt hnuhnung ber tura lang ta a host zan hian engkim mai chu kal tluang takin a lang a. A party na lo kal pakhat chu a falin amah nena room danga kal turin a hmin a, hei hi a victim pakuana nia ngaih a ni. Mahse a victim dangte ang lo takin tuna mi hi chu mipa a ni ta tlat mai. Rei tawk tak an bo dun vang vang tak hnuah chuan an thian dangte chuan eng nge an tih tiin an rawn check ta a. Kawngkhar an va hawn chuan an thil hmuh chuan a va han par khaih chiang em. Zarzokima chuan an thianpa chu lo that fel tawhin a hma a lo tih fo tawh ang a, a lo chan darh vel mek lai chu an va hmu ta. A lu a lo tan bun tawh te leh a ril baw nuaih mai te an han hmuh chuan hlau hlawpin an tlan darh ta a ni. Mahse tlan darh zinga tel ve lo pakhat a awm, chu chu Remruatfela a ni. Remruatfela hian kan sawi tawh angin Zarzokima hi a chhui bing ta ngar ngar a, a hneih leh zual theih nan thianah a siam a, hemi zan party na pawh hian sawm zingah tel a ni. An thianpa Zarzokima'n a khalh fal a, an rei rei tak em avanga ngaihtha lova en zui rawttu pawh amah hi a ni nghe nghe. Hetia mi engemaw zatin a thil tih lai chiang taka an hmu tawh chung pawh hian Zarzokima chuan bihruk emaw, A in chhuahsan a tlan bo emaw a tum chuang reng reng lo mai a. Remruatfela chuan a revolver chuan tinin che lo turin a ti zui a. A mithah ruang nena awm thisen kai nuaih mai. Zarzokima chuan mak tih hmel leh chiai hmel pawh pu lo. Chiai a hnehin Remruatfela'n SI Zodinsanga call a. Police an lo thlen thlengin a mithah ruang a chansawm mek bulah chuan zam map lo hian a awm ngar ngar mai ni. Remruatfela pawh chuan a mithah ruang nen chuan hmuh hrehawm a ti hial a, a tlan bo mai loh nan vil reng erawh a ngai si. Police te an va thlen lai hian Zarzokima chu thisenin a bual sen nguai chungin a lo ṭhing ṭhi a, Police te pawh an thil hmuh hian a sawk hle mai a, an hnung tawlh dawr nghe nghe. An dinhmuna chet lak dan tur tha ber nia an ngaih an ngaihtuah chungin Zarzokima chu a tlan chhuak hman a. Kawmkarah a bi bo ta a ni. Hetia a tlan thut hian amah silaia tintu Police an lo thlen tak avanga lo inthlah dah hlek Remruatfela chuan vawi khat a kap hman a, mahse a kah thelh hlauh. Zarzokima hi a tlan chhiat lai hian chemte sei tak a mi thah chansawmna atana a hman keng telin darkar eng emaw zat chhung chu hmuh lovin a biru thei a, a tuk November ni 14, 2016 ah man a ni ta a ni. Police custody-ah dah a ni zui ta bawk. Awle tikhan Zarzokima hian chanchin hnu leh a nei zui leh nghe nghe a, amaherawhchu tun tumah hian chu chu kan sawi tel rih dawn lo a ni. Hun remchangah Zarzokima chanchin dang hi kan sawi leh dawn nia.